Tun hnai chhovah topic dang thenkhat kan luhchilh tam deuh avangin football titi kan chhunzawm ta lawk lova, mahse tun tumah erawh football titi chhunzawmin kan hma bak chiah part zasarihnaah kan lut dawn a ni. Football titi hi a huang a zau a, thil hlui lampang te, chanchin hlui leh chanchin thar lampang te kan dah bakah inkhel result leh inkhel leh tur fixture lam te kan sawi kai thin a. Chu bakah chuan thil thenkhat football khawvela minawlpuina a awmzia kan hriat fiah tula kan hriat ang te pawh a sawi fiah nan te pawh kan hmang tel thin a ni. He topic huam zau tak hi part zasarih lai mai kan lo chuang kai ta a, Kan video te min hlut sak a, min lo ngaihthlak sak thin tute chungah a tharin lawmthu kan sawi a ni. Kan topic ah lut ta ila. English forward Chelsea player mahse inkhel ngai ta mang lo Raheem Sterling-a inah rukru an lut niin tarlan a ni a. Rukru a luh lai hian Sterling leh a chhungte hi inah an awm. He thil hi inrinnia thleng niin BBC-in a tarlang. Rukru hian Sterling te chhungkua hi a tina lo thung a, thil thleng hi thuneitute chuan chhui zuiin Tunge a nih hriat tumin hma an la mek a ni. Sterling hian hetiang lam hi a tawk thei hrim hrim. Rawk tuma misual ina a ina an luh tum thumna a ni a. Kum 2022 FIFA World Cup lai khan national team game-ah Qatar-ah a awm laiin a inah rukru an lut a. Kum 2020 khan rukru mi hausa in rawk tum pathum ten Sterling-a in an bi tum tawh bawk a. Khang rukru pathum te phei kha chu man niin jail-ah an dah nghal hmak a ni. Sterling hian kum 2022 khan Manchester City chhuahsanin Chelsea a zawm a, mahse Blues-ah beisei a phak lo. Season liam ta khan Arsenal-in loan-in an haw a, mahse a tangkai tawk lo va, Chelsea-ah kirin chhawr duh loh zingah a tel zui a, tun thlengin team training pangaiah a tel phalsak a ni lo va, thlauhthlak zingah a tel ta zel. Chelsea player thin sum uma China lam pan ta tuna an ram Brazil club Sao Paulo-a kir leh tawh Oscar hi lung lam fel loh avangin damdawi inah dah a ni a, kum 34 mi hi bul a tanna tuna atana club thar ni ta ah hian physical test a neih laiin a nuam meuh lova, damdawi in panpui niin an admit zui ta a ni. Damdawi inah admit a nih hnu hian a lung lam a fel zan lo tih hmuh chhuah a ni a, tunah hian ziaawm deuh tawh mahsela Test dang hma bak la neiin a dinhmun hi chiang zawka hriat tumin doctor ten an en zui dawn a ni. Oscar hi minute hnih chhung ni khaw hre lovin a awm hman a ni awm e. Chuvang chuan doctor te pawhin an ngai thu tak hle a, chiang taka hriat tumin tha takin an enkawl chhunzawm a ni. Football khawvela inelna sang ber FIFA World Cup chu nakum 2026 ah khel a ni ve leh dawn ta a, hemi tur atan hian nakum 2026 FIFA World Cup khelh tura draw neih hun tur te pawh tifel tawhin December ninga ah draw hi Kennedy Center-ah Washington DC-ah an nei dawn a ni. Tunah hian ram thenkhat FIFA World Cup khel tura inpetling an awm tawh laiin ram thenkhat dinhmun a la chiang lova, Draw an neih hunah hian a tam zawk a chiang hman ngei tura ngaih a ni. FIFA World Cup 2026 a khelh turah hian ram 32 in el thin atangin ram 48 ah tipungin ram in el an pung dawn a, kalphung thar an hman tanna a ni dawn. Hei bakah hian draw neih hunah FIFA Peace Prize Award pawh sem tur a ni a, FIFA President Gianni Infantino-a'n he hunah hian chawimawina dawngtu hnenah FIFA Peace Prize chawimawina hi a hlan dawn a ni. Nakum 2026 FIFA World Cup hi ram pathumin an inthlen ṭawm dawn a, USA, Mexico leh Canada ten an thleng dawn a, June ni 11 aṭanga July ni 19 thleng khelh tura ruahman a ni. Tun dinhmunah FIFA World Cup 2026 khel tura inpetling tawhte chu Inelna thlengtu tur Canada, Mexico leh USA te hi chu qualifying round khelh ngai lova tling chiang sa an ni a. Africa ram zingah Algeria, Cape Verde, Egypt, Ghana, Ivory Coast, Morocco, Senegal, South Africa leh Tunisia te an inpe tling tawh a. Asia atangin Australia, Iran, Japan, Jordan, Qatar, Saudi Arabia, South Korea leh Uzbekistan te an inpe tling tawh bawk a. Europe atangin England chauh an la inpe tling a. Australia atangin New Zealand an inpetling a, South America atangin Argentina, Brazil, Colombia, Ecuador, Paraguay leh Uruguay te an inpetling tawh a ni. Football-ah hian salary cap an hman thin thu te, chu chu eng nge tih te kan sawi tawh thin a, a awmzia tawifel taka sawi dawn chuan football club ina player te hlawha a sen theih chin a ni mai a, kan video tih chhuah en thin te chuan kan sawifiahna kimchanga kha kan la hre hlawm awm e. Chuvangin kimchang takin sawifiah nawn ta lo ila, Salary cap hi Premier League lam hian a tharin an ruahman a, chu chu danah hman tumin ngaihtuah ho atan an chhawp chhuak dawn. Mahse, dodalna a awm mai thei. English top flight club te hian kar tharah inhmukhawmin Profit and Sustainability Rules, PSR, kan tih mai thin dan chungchang hi an ngaihtuah ho dawn a, vote thlakin an duh an chian thar ang. PSR dan hi sum an hmuh atanga an hman theih zat bi tukna Financial rules khauh tak mai an neih dan an bawhchhiat leh bawhchhiat loh chian tu langsar a ni a, hei hian club tin a phuar. Tichuan duh thlan theih an neih dangah TBA an ti a, Top to Bottom Anchoring Model tihna a ni a, hemi dan hian club che chhe zawk bottom club tia sawi thin te bik hi a phal zau sak dawn a, chung ang club te chuan player hlawh, agent hlawh leh transfer fee ah te Broadcasting leh prize money atanga sum an dawn let nga aia tam sum an hman phalsak an ni ang. He duhthlan tur dang an neih hi danah zam tel an duh a, an pawm a nih ngat chuan Premier League club te sum hman hi a hma zawng aiin a tam zual thei dawn a ni. Football khawvela dan bu siamtu IFAB chuan ngaihtuahna thar neiin football match khelh hun chhung ti tawia hun vawn dan thar neih an rilruk a, hetah hian an idea ah chuan football match hi minute 30 plus minute 30, first half minute 30, second half minute 30 ni sela, chutah chuan inkhelh laiin ball a out apiangin hun tih tawp lai lawk zel ni bawk se, tichuan minute 60 inkhelh chhung dik tak a ni thei bawk ang tiin ngaihtuahna thar an nei a ni. An zir chianna ah kum 2022 FIFA World Cup ah khan Additional time ah minute tam tak tak an pek belh chungin match khata inkhelh chhung dik tak ball a nun chhung kha minute 59 leh second 28 chauh a ni a, ball nun chhung kha chawh rualin minute 60 ang vel chauh a ni. Hei hi IFAB lam hian ngaihtuahna thar a neih phahna lian tak a tling ta a, chuvangin match khat minute 90 atanga minute 60 a sawr bing hi an rilruk ta a ni. Hetianga an kalpui ngat chuan basketball leh American football angin an kal dawn tihna a ni a, football hian a mamawh tak a ni em tihah pawh sawi zui tur tam tak a awm thei awm e. Football ah hian dan a tam tawh tehlul nen 100% a engkim chinfelna turin dan hi a thatluan tling kim tak tak thei lo niin a lang a, chutiang karah chuan dan hi an ennawn zel a, an siam rem zel bawk a, thil mak deuh deuh, idea mak tak tak tih tur ang te pawh a lo chhuak ta zel, a lo chhuak zel dawn ni pawhin a lang a ni. Brazilian player ropui leh hmuhnawm Ronaldinho fapa João Mendes hian a pa hnung zuiin football a khel a, tunah hian kum 20 mi a ni ve tawh nghe nghe. Ani hian Brazil-ah a inzir thin hnuin Barcelona-ah age level-ah a khel zui leh a, tichuan English club Burnley kum 2024 khan zawmin Under 21 ah a khel a, club nei lova awm zui leh zawkin kum in September thla khan Hull City English club bawk a zawm a ni. A pa Ronaldinho a ni tih ngaihtuah chuan a fapa hian a pa a khum zo dawn lo a nih hi tih awl tak a ni ta a. Mahse, Ronaldinho fapa a ni miau va, chuvangin amah mite mit a fu lo thei lova, chu chuan a chungah pressure a ti tam zual hle. Mahse Mendes hian Ronaldinho fapa nih avanga pressure a neih tam zual te a ngaihven duh loh thu te, chung pressure te avanga buai a duh loh thu te a sawi ve tlat thung. Heng pressure hian min ti buai lo, kei chu keimah ka ni a, ka pa kha chu ka pa a ni, ka ngaihtuahna a thiang tawk e. Ka chhungten heng thil te hi chu bengchheng satliah mai a ni tiin min hrilh thin a, chuvangin heng pressure hi bengkhawn ka mamawh lova, football hi hlim taka khelh ka mamawh mai chauh a ni, a ti a ni. Ronaldinho kha chu a special em mai a, a fapa ngei pawh hian khum chu sawi loh, a rawn tluk phak dawn lo a nih hi ti ila kan sawi sual a rinawm loh. Hmalam hun hriat ni lo mahsela a fapa hi chuan kum 21 a tlin hmain club a nei lo zeuh zeuh tawh a, club lian te bengkhawn pawh a ni phak rih lo a ni. Ronaldinho kha chu kum 21 a niin PSG in an la lut a, kum 23 a niin Barcelona in an la lut der tawh. Manchester United player pawimawh leh tangkai ni mek Casemiro hian a hma thlir chungchang ti hian sawiin ka nun hi football a ni tawp mai a, a ni tiraw a nih chuan chhunzawm zel ngei ngei a ngai. Ka nupui leh ka chhungkua ka ngaihtuah erawh chuan anni chuan an tan ka hun an beisei ngei ang. Kei hi hring nuna ruahmanna neih duh mi ka ni a, mahse hma hun thui tak atan ni lovin hun rei lo te atan zel. FIFA World Cup-ah duang taka tha a la awm theih a chak awm hle a, mahse Manchester United-ah tha taka i khel a nih loh chuan chu chu beisei ngam chi a ni lovang. Ram tan inlan tura min ko leh hunah chuan tha takin ka khel tawh ngei ang. Chu chu nitin ka ngaihtuah a, naktukah chuan training session tha tak ka nei dawn a ni. Kar tawpah game tha tak ka khel dawn bawk tiin chutiang zel chuan ka hma hun hi ka thlir, a ti a ni. Casemiro hian inkhelh chawlhsan lam a la ngaihtuah rih lova, chu ai chuan tha mar taka la inkhelh zel theih a ngaihtuahna ah a la awm lian zawk a ni. Borussia Dortmund striker tha em em thin Arsenal-a goal pai leh nual a hnua zuih ta hluai Aubameyang hian Chelsea a zawm tawh nih kha, mahse Blues-ah khan a che tha lem lova, Chelsea a zawm kha loh theih loh a nih thu leh tihsual lian tak a nih thu ti hian a sawi zui bawk. Chelsea ka zawm kha tihsual lian tak a ni a, kha kha ka tihsual chiang lutuk a ni. Khatih lai khan Barca-ah hun tha lo tak ka tawng a, Barca khan player hralh an mamawh a, keimah emaw Memphis Depay emaw kha kan ni mai. Khatah khan ka tan duhthlan tur dawhkana awm chhun chu Chelsea chauh a ni. Tichuan, aw le, ka chhungkaw tan ni sela ka chhuak ang, Chelsea pawh ni sela ka pan mai ang ka ti ta a. Ka ngaihtuahnaah kha chuan a tha lam ka beisei. Olivier Giroud pawhin Arsenal atangin Chelsea a zawm a, harsatna a nei hran lo. Mahse keimah tan erawh kha chuan a dang daih thung, a ti a ni. Aubameyang khan Arsenal player a nih tawh thin avangin Chelsea-ah khan Giroud tawn loh thil a tawng niin a lang a, kha vang khan Chelsea hi a tan hmun nuam tak a ni thei ta lo va ni. Hetiang ang tawng player hi an awm thin a, an khawngaihthlak bik tih theihna lai pawh a awm thei awm e. Tuna Bayern Munich tana khel mek season kal mek thleng chauh contract a nei avanga club lian dangte nena sawi zawm hlawh em em Dayot Upamecano hian ti hian sawiin, Ka naupan lai kha chuan striker ka ni thin a, Adebayor tiin min ko thin nghe nghe. A chhan chu goal ka khung thei em vang a ni a, ka sang hle a, ka sam pawh sei takin ka phiar thin. Goalkeeper tih lovah position dang zawng zawngah hi chuan ka khel kim vek tawh. Kum 2013 a Valenciennes ka thlen khan Sporting Director in eng position ah nge i khelh duh tiin min zawt a, khawi position ah pawh tiin ka chhang, kha kha min lak luh chhan a ni, a ti. A dangdai ve khawp mai. Tunah khawvela centre back tha ber pawl a ni a, mahse goalkeeper tih loh position tina khel thei a lo ni thin reng a, Player thenkhatin naupangte an nih lai atangin position mumal tak neiin chumi mil thiamna nghet tak an nei a, Upamecano hi chuan a thiam nual dawn tih a chiang reng. Mahse top player ni tur chuan centre back nih a thiamna hi a chhawr ta ber a nia nge. Tunah hi chuan khawvela centre back tha ber pawlah a hming hi sawi thin a ni. Gigi Simoni hi thenkhat chuan kan hre lo mai thei. Kum 1997 a Inter Milan coach kha a ni a, ani hian ti hian sawiin, Ronaldo Nazario hi a tha ber, player zawng zawnga chak ber a ni a, a rang em em a, technique a nei tha turu hle bawk. Chu chu match tam takah a thleng fo a, inkhelh zawha dressing room-a kan kir te khan team pumpuiin the phenomenon kan nei tiin Ronaldo kha the phenomenon tiin an zai rual dual dual thin a, Ronaldo erawh a dam dup reng a, a lawm thiam em em bawk. UEFA Cup final kan khelh hma khan kei kha ka hlauthawng hle a, mahse Ronaldo khan hlau mah ta che, kan chak dawn tiin min hrilh a, kan chak phawt chuan i lu ka met ang tiin a sawi zui. Tichuan Paris-a match kan khelh zawh team training session kan neih hmasak berin lumehna khawl nen a rawn inlan a ti a ni. Ronaldo Nazario kha a thusawiah a chiang tawk hle a, a tak ram a chantir bawk. A ni leh a ni ang level-a dah theih player te kha chu team tan an thlamuanpui awm bik thin ngawt ang. England national team hi Thomas Tuchel-a'n a kaihruai mek a, ani hian a system hman mekah player indip an awm tih pawh a hria. Chuvangin player langsar thlauhthlak awm theihna chance a sang tih pawh ti hian a sawi ta nge nge a. Tun dinhmunah chuan kan kalphung anga Phil Foden, Jude Bellingham leh Harry Kane te hi khel rual vek thei an ni lo. A bik takin number 10 position-ah Phil Foden hi he hmunah hian a khel theia inngai a ni mai thei. Jude Bellingham pawh inngaihtuah mai thei e. Morgan Rogers hian he hmunah hian kan tan tha em emin a khel bawk si a, ani pawh hi ngaihtuah tel a ngai. Cole Palmer a la awm cheu. Morgan Gibbs-White pawh chuvangin FIFA World Cup-ah an vaia hruai vek lohna chance a awm a ni. Ka ngaihtuahnaah chuan Foden hian number 9 angin a khel thei a, Number ten ang pawhin a khel thei, chuvangin hei hian advantage tha tak a pe thei dawn a, number nine leh ten atan midang a el thei dawn. Manchester City tan erawh number eight ang lek lekin a khel a, chuvangin nakinah chuan number eight ang te pawhin ani hi kan la tin zawn mahna, a ti a ni. England hian position khata khel player tha pui pui an nei nual mai a, a bikin attacking midfielder lamah number ten position luah thei an nei tha tam zual a, heta khel thei zawng zawng hruai ngawt a rem bawk si lova, chuvangin thlauhthlak hraw deuh hlek an neih ngei a rinawm a, a tul pawh a tul dawn niin a lang a ni. He position-a khel thinte tan inelna a sang hle dawn tih pawh a ken tel langsar a ni awm e. Lionel Messi-a'n tun hnaiah a hmangaih club Barcelona khelmual Camp Nou a tlawh a, chumi chungchang chu amah ngei hian a social media account kaltlangin a tarlang zui a, chu chu sawi chhawng ve leh ta lawk ila, chu bakah chuan Barcelona lam hian engtin nge an lo dawnsawn tih te pawh hriat a chak awm a, thu thar lamah hmuh theih a nih tak avangin sawi tel ta lo lo bawk ila. Messi hian a Instagram account kaltlangin, Nizan khan ka thinlung taka ka ngaih em em hmunah ka kir a, ka hlim ngawih ngawihna thin hmun ngeiah nangni ina vawi sang tam tak khawvela mi hlim bera min siamna hmun ngei mai chu engtik nia emaw chuan ka la kir leh ngei ka beisei. Player nihna anga mang tha ti tur chauh lovin ka la tawn ngai loh angin tiin thuchhuah a nei a, Messi hian Barcelona ah kir leh a duh a ni tih thuin a zui nghal zat bawk a, a awm pawh a awm a, a dik ngei pawhin a rinawm. Hetiang karah hian Barcelona club president Joan Laporta-a'n keimahah chuan Messi hi Barcelona a a lo kir leh hi a tak ram chang turah ka ngai lo va, hei hi chu a thlen ka ring lo. Ani hian khawvela thlahna tha ber a phu a, he hmunah ngei hian Mi nuai khat leh sanga hmaah ngei kan nei thei a nih chuan a ropui ngawt ang, a ti a ni. Barcelona president hi chuan Messi hian Barca tan khel turin bung thar a kai a ring lo va, miten sawizawm thar nasa hle mah sela Messi hi Barca tan inkhel turin a kir a ring lo va ni. Mahse, Barca khan a phu angin an thlah lo tih erawh a pawm tih a hriatthiam thei a, Chu chu Messi hian khawvela thlahna tha ber a phu tih tawngkam a neih hian a ti fiah. Barca lam hi chuan Messi-a hi chuan thlahna match, thlahna hun hman chauh an beisei ta ber niin a lang a ni. Messi hian Barca tan club level-a a ropui vang lai a hmang a, senior level-ah match 778 atangin goal 672 teh meuh khungin La Liga nomawi ringawt pawh tum sawm lai a chawipui hman a, Champions League nomawi tum li a chawi telpui bawk a nih kha. Champion nomawi dang nen phei chuan Barcelona hi hlawhtlinna a chan tampui hman hle. Kan tih dan pangngai angin kan topic hnuhnung ber atan transfer thuleng chungchang sawi ta ila. BBC-na transfer thuleng a tarlanah Guardian-in tarlangin Barcelona chuan Bayern Munich leh England forward kum 32 mi Harry Kane hi Robert Lewandowski thlakna turin lak luh an tum a, Lewy hi tunah kum 37 mi a ni a, ani hi Barca hian hun rei tak kawl tumna an nei tawh lo va, a thlakna tur ngaihvenin chumi atan chuan release clause pound maktaduai 57 nei Harry Kane hi an beisei dawn a ni. Team tawkin tarlangin Crystal Palace chuan English midfielder Adam Wharton kum 21 mi hi chelh ngei an duh a, mahse club lian ten an hel mek a, Chelsea ngei pawhin January thla chhungin lak luh an tum dawn a, chuvangin Crystal Palace hian an chelh thei angem tih a chiang lo hle. Evening Standard in tarlangin Tottenham team captain thin Son Heung-min kum 33 mi chuan Los Angeles FC tuna a khelh mekna US club hi January thla hian a chhuahsan dawn lo va, thuleng thenkhatah MLS chawlh lai January thla chhung hian MLS club hi chhuahsanin club dangah loan-in a khel dawn tih te tarlan a ni a, mahse heng thu te hi thu dik lo a nih thu Son Heung-min hian a ti chiang ta a ni. Italian chanchinbu ten tarlangin Juventus chuan France goalkeeper AC Milan tana khel mek, season kal mek thleng cho AC Milan-a contract nei tawh Mike Maignan hi lak luh an duh a, kum 30 mi hi free transfer-a lak luh theih tur zingah a tel dawn ni pawhin a lang a, Chelsea pawhin an la beisei fan a ni. Fabrizio Romano an tarlangin Chelsea chuan Real Madrid atangin Brazil forward Rodrygo kum 24 mi hi lak luh tumna an nei lo va, Manchester City leh Tottenham te erawhin lak luh an tum a, Rodrygo beiseitu zingah Arsenal pawh an tel niin tarlan a awm. Italian chanchinbu ten tarlangin Juventus chuan Turkish rawl thar kum 20 mi Kenan Yildiz hi thlun ngheh tum hle mahsela inremna an neihpui thei lo va. Arsenal, Chelsea leh Real Madrid ten Kenan Yildiz hi an beisei mek a, ani hian Juventus-ah contract a ziak thar lo a nih chuan Juventus hian an hralh mai te pawh a rinawm a ni. Portuguese chanchinbute tarlangin Real Madrid chuan Brazil forward kum 11 mi Endrick hi January thlaah loan-a a chhuah an phalsak a, tunah hian France club Lyon-in an beisei mek a, amah pawh hian a khelh tam theihna tur club pan a hreh loh avangin Real Madrid leh Lyon te hian inremin Endrick hian season chawhnu lam Lyon-ah loan-a a hman ngei a rinawm ta a ni. Team tawkin tarlangin English midfielder kum 20 mi Kobbie Mainoo hi Napoli leh Leeds United ten an beisei mek a, Manchester United hi chuan chelh zui zel an duh a, mahse amah hian khelh tam theihna tur hmun pan a duh avangin United hian loan-in an chhuah tir a rinawm. Danish chanchinbute tarlangin Danish defender kum 21 mi Chelsea tan te pawh lo khel tawh Andreas Christensen hian a khel mekna Barcelona-ah tlatlum lo hle mahsela cham chhunzawm zel a duh. Awle khati chin kha tun tuma football titi kan ngaihthlak theih chin chu ni leh phawt rawh se.